Zotru official channel kalolom le vek acheu kan video te mino like kan channel te mino subscribe zel turin kan ngen acheu ole kan movie ron recap le tur chu The Strain ti ani Berlin atanga New Year ka tum tur thlona kan hmua achunga chuan mi zani som chuangin air hostess te chuan an tum nei to awangin an thil ti lai te chu da a in ring tur chuan an hrila ma se thlona hnung lama thil rimak danglam tak mai chu an hria bunga da khom na tanga chuak ni in an ngaya an va en chuan eng ma chu mu tur alom ho silo ma se atnuwa chuan ram samak deuh mai hi aloin hai chuaka an ma ni chu aron be zui chiam maya anu chuan thlona chu atum zuya ma se tu ma chu an chuak lawa chu mai ba ka thlona chunga radio le signal po chuan engma aman lo le zel boka chu wang chuan office lama mi te chuan mak an ti ema sarkar agency lam bengalin chutianga aom na chan chu chui turin an ngen ani Efrema ron langin achung kwate ain atna ada poimo jok ti chu anupui chuan counselor bula chuan lo thil ve mek boka chutia an tong mot lai chuan Efrema phone chu ninom khophian ari reng maya atopa chuan phone chu changin thona chunga thil thleng chu an ron thrila man mo tak chuan akal zui ngala awat hen chuan nora le jim te nen chimi chung chang chu an soi zuya Efrem chuan virus ani chu aring bur mai ani sindang ron langin dor pakhathi ruku pahnih hian rok an lo tuma ama ero chu poisa an lak don lai tak chuan dor nei tupa chuan lo muin akut chu an ti thlep nok maya heta tanga in chuak lo ani chuan in ta na poizo kang an ti zuya news thona chung chak an puan chu angai thla chumi hnu chuan a chem hriam tak mai chu la chuakin akut chuan an toilet vela bom chunga lung ada chu ala chuak bok akut chu zain athisen azuk fara mak tak mai chuan chu lung chu aron phule ani airport lama ve thung chuan Efrem le nora te chuan thuam fam kim nen thona chung chu an valuta mi zong chu an lo thivek chu ni in ma se engwanga thi nge ti chu an hre thei mai lawa a chan chu nu ma engma an nei lo wang ani ammonia rim te chu an han hrele ma se tiang lek chuan thina a thlen tham lo an han ti le boka anu chuan Efrem chuan me cheno pang pakhat thi an en chianga a leite chu alo dang vek to maya nora chuan uv light mang chuan chunin an en dika ta chuan nu ma mak deuh mai chu an mu chung chuan thona chung chu alo khat vek to ani thona hnung lam chu an pan pheya mi pakhat kut chu alo chezawa ti chuan bungroda na chu in hong hian an va mu ammonia rim chu anam le hle boka nora ve thung chuan thona khal tu chu alo en dika chutia en lai tak chuan pilot chu aron nung le hlol boka chu thona chunga tang chuan mi pali chu damin an mu ani sindang lo langin Thomas chuan Palmara Stoneheart chairman ni lai avak mu Palmer hi Kovela saber ani bok ani Palmer chuan dialysis ati lai chuan ice court chuan an bungrua alo thlen kim thule mi pali chu dam chuaka an mu thu aron thila hemi te pahnih hi khathil thleng rap thak taka khan an rol ti chiang takin a hriat ani how to zinga pakhat lokalin Efreman mi pali te chu quarantine tur ati chu apom pui thu asoya nora le Efrema chuan dam chuak zinga mi pilot chu an ti puya ma se chu pilot chuan engma a hriat to lo thule a hriat chun chu an tum lai chia kha ani thu alo hrila dam chuak zinga pakhat ve thung chuan thil rimak deuh a hriat thu alo soi ve boka anu chuan bom lian le mak deuh mai chu an hu chuaka chumi chunga chuan leinoi hlira lo oma Efrem chuan test turin ati mi pakhat chuan phone man lain thom beng cheng tak a hria avalu chuan chuata chuan thil dum
tui dum timayang tlingluaw hi ava mu a an en chiana an kun nei don chuan thil lian le mak deuh mai ron langin a ron that dei mai ani le lama chuan ice court chuan gangster ami gasa alo be ve meka inremna siampui turin anuin en kolna le anaw chu criminal case an le atanga ti thaibo sakvek turin alo ti a gasa ve thung chuan airport atanga an kuang chu lak sak tu chuan alo ti ve boka anu chuan putar pakhat sidekuana aron langa airport lam apan mek ani Ephraim chuan mithi te ruang chu alalak theilo thule darkar somli paria chu ngeya chui chuat the anin rin thu asoya mi zahni somzinga mi pali chu daminan chuak ve bok ani ati boka Ephraim ale nora chuan khol dongin ruang chu anhan en chianga an ngonga chuan sai mak deuh mai hi an mu a an ko chunga po chuan thisen ni lavin thil nang mak deuh an mu boka putar pa siteko na po kha lo thleng ve in Ephraim ate bula chuan ruang chu an lu tan bun veka kuang len lam chuan hal vek turin a hrila ma se Ephraim ate chuan a deuh ani an ringa putar tiang chu chem ani ti an hriat chuan an manzuya anu chuan ruang endik tupa chuan UV light mang chuan an ena atak sa chunga chuan pangang tam deuh mai mu a sindang lo lang le in nora le Ephraim ate thlona chunga bungroda na chu an va en le a chuta chuan pangang mu in bom chunga an da a leinoya po pangang tam deuh lo bet chu an muzui le zel boka anu chuan kuang chu endik turin an vakala ma se engma reng alom tami alawa CCTV a chuan en ngalin kuang chu chunglama hip chho ang mai hian rang takin abau thut ani chu kuang chu gasan lo la in vena alo da ani chutia atlanai chuan police pakhat hian alo phardinga ma se ice court le khapek chu muin atlang tir vele maya ruang endik tu chuan mithi pakhat thinlung chu la chuakin mundanga ada a anu rei lo dewa chuan chulung chu aron phule a ma se chutia khoilai chuan pang pakhat chu akuta chuan aluta ma se tuizar mang chuan ala chuak le thei hramani chuti lai tak chuan ruang mithi to te chu anon tho chuak le vek maya ruang song bol tu pa chu athisen an hip chua sak vek ani putar sideko na po kha jela tangin anlo chua tira midang ho bula chuan an thu tira abula thu chuan ata tu chu a ena ata tu a chuan number ain chu ti chu a mu a stone heart lam lo langin palmar chuan thileng kim tluang doina kal thu chu a hrila sideko na po chuan thileng mo tak ti nge atum thu a hrit bok ani a omzia chu a ma in hemi de pathum hian rohman na fel tak nen in kung kaina thatak an lo nei ani mei cheno pang thlona chunga chuang ve pakhat ema chu apa ne na a ho a ma se virus khan atak sa chung chu alu khat vek to ani gasa chuan garage chunga chuan palmara chu anga ka chumi pa chuan kuang chunga chuan enge om ti chu en atuma ma se achet na sat em awang chuan a hlawa akal santa dei a Ephraim ate thian ho chu airport lama an let le chuan ruang chu an va mule a chuta chuan ammonia rim chu anam le hle boka an quarantine pali te chuan an chung te bula ho an du to thu an lo soya ma se Ephraim chuan an la hlom ri thu alo soya thu nei tu lam chuan quarantine chu ti topin a hna atang chuan palmara chu an ban zui ngal boka stone heart group lam lo langin palmar le ice court ten an plan chung chang te an lo soya jela chuan ice court chuan siteko ana chu mu in master chuan siteko ana chu ama kaltlanga ain thak reng thu a hrila heta kan hriat the chu ice court hi nazi general aloni thin ani phone an da ma chuan ice court chuan
chite ko na chu anupui thi dan chu a hriat non tir le a sin dang lo langin nora le Ephraim chuan thlawna khaltu chu bara anwa mu a an han ti puya chu box chu government official ten a thawna an da thu asoya Ephraim chuan pilot chu hospital in admita ama chu enchian turin atia a hnu chuan dam chuak zinga pahnih te chuan chahlui an lo kil duna ami pazok lu chu aron nawaka an pahnih chuan rimak tak te chu an thria mi pazok mui chu aron thi le a chu chuan angai ati thalawa a ho zui ngala stone hard lam lo lang le in palmara assistant chuan alung thak na tur chu a mu thu asoya ma se palmar chuan mamo to wakin a in hrelawa nima se thil hlaom thleng pal theya ti thau chu adu ani Ephraim chu anina ho in anupui le afa te nen an cheng thrina ana tho thin na te chu in fiam na hmuna an lo thaka anupui po chuan bial padang alo nei to boka an room an siam dang lam dan tur te po chu Ephraim bula chuan an lo soi mol mola sin dang lo lang le in dam chuak zinga pakhat chu meiche pathum nen chuan khuma an lo in banai gwal vela meiche pakhat chuan asam chu a khoya chuta asam chu aron tlapop pop meya pakhat ngonga chuan se in athisen chu a do saka meichhia chuat midang chu chuak vat tur chuan a hrila thisen chuata buate chu an liak fai le vek boka Ephraim ale nora te ron lang le in thawna khaltu chu UV lighta an han chun chuan pangang tam tak an mule a le lama chuan MI no pangpa chuan Ephraim chu ron bia in afanu chu in adam taka an hotir le awang chuan lom thu a hrila ti chuan mithi to te chu an nung le ti chu an hria mak an ti em a ti chuan damdoin lampan chuan rang takin ang kal ngala sin dang lo lang le in gasan kuang adana chuan palmar le ice coat chu kuang en tur chuan an lo kala kuang an hon chuan an master chu aron lang hlol meya ma se lo anekin an lom ta phian zoka nora le Ephraim chuan damdoin an vat hen chuan alo thim thuap meya mithi an da zong te chu an lo bo vek ani ti chu an hrele boka ema chu apa chuan alo bual ve mek boka asam an khoi chuan atlana sa hle maya apa chuan pom chua atuma ma se emai ka tang chuan leisei tak chu ronti chuakin apa ngonga chuan aviala apa chu athat der mai ani sin dang lang le in mel mak le rap om tak nar nei lo hi aron lang le a amaya chuan makeup tam tak le thileng amo tam tak abel nu chuan ice coat ta ani ti kan hre theita ani chumi nu chuan gym chu stone heart ami palmar mutur chuan avakala ma se palmar aya chuan ice coat chu amuta zoka gym chuan police chu khola kuang chu dalet le tur chuan ati a ma se ice coat chuan anupui en kolnan poisa tam tak chu pekin atham le zui da boka gym chuan engma ti lo chuan ale chan le ani thona atanga dam chuak pakhat chu lo lang le in amit chu asen veka sahel fritza anda chu a eya chumia e lai chu anupui chuan mu in a hlau em ani